Mizo Sunday dress design nal tak tak kan clear ho le dona voina hian Sunday dress design nal tak tak kan ron pho chwa tur te hi kan milar te Mizo me cha te hak dilowin Mizo designer lar tak mai design ani don ani voina Sunday dress design nal tak tak kan ron pho chwa tur te hi purple color le pink lam deuh dark pink lampang designer lar tak Mizoram chunga mes khyang te in a design te ani voina mes khyang te design Sunday dress design nal tak tak kan ron pholan te hi mes khyang te Instagram account atangin order apek theya lockdown awangin Sunday dress design nal tak tak a design le a thui sa te sale anei chur chura Instagram a khan in lo en ve ngei don nya Mizo designer lar tak tak te kor thui te kan hadu in kan nei du thina ma se mi re thei mi har sa te tan chuan valei hi a har sa thin a chan chu Mizo designer mai nilawin designer shim kutchwa kor design te hi ato awangin mi har sa te tan thuya han nei hi a har sa thin awangin Mizo Trends YouTube channel chuan mitinin designer tak tak in lo copy ve thei tur ti in kan ron pholanga heng kan channel Mizo Trends YouTube channel kaltlanga Sunday kor design nal tak tak in lo nei thei nan ti in thei top kan ron chwa zel dona chuwang chuan Mizo Trends YouTube channel a mithar ini chuan subscribe kha min lo me sak turin kan som le achewa like comment le share lama po chan min lo lak sak turin kan som bok cheu ani tun kan borak awang hian kan designer tam tak ten an Instagram account kaltlangin sale an nei chur chura chungte chu ron ti chwa zel kan thum don ani Mizo Trends YouTube channel ilo clear awangin kan lo me